India rama ko pui ber Delhi a chuan chung ko pakhat house ve pa ngai rakes te chuan mudzai rel mai to an tuma anom puinu priya in he na chuan chung ko pa ber rakes a chuan wen bur khat min lak le te tia nge nin tarsen mai ni to ma se zu ala in ve thina adu to ka anga nu chuan anom puinu po ho ve to in an chung kwa chuan muwa an mudre nu chuan an CCTV atanga alan dan chuan an ina midangan ludruti a hriat theia an ina chuan mai tuam tu bo keng pani chu ludru in an chefim khur viau maya in nei tu te mutui lai chuan an tu bo mang chuan chu zot zotin rakes te chung kwa chu an that veka an nei ro hlu an muang ang chu lak sak vekin in chu an chu san le ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ini lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u and Delhi police asutos le jaira suan mi puiten he na thu chu to lo siamin harsana engpo in to kani chuan Delhi police ne na thlen wat thin ru police ne na in boina in thlen hian in him pha thei don an yati in apps pakhata chuan thu an da chuaka jaira chuan a fanu re bai chanchin te soin in thana a thleng ti reng an la hrebik lo ani IPSI in ziak tling thar niti singi chuan a pasal chol manga ron ho chu e tur siam sakin na awanga a chu trep to thu a hrila a pasal hi sipai ni in anin manga i ve viau maya a pasal hi an nupui na chu hrathiam lo lek thin ma se niti chuan engma asoi ve ngai lova a na chu da poimo ve theih le in kardong phachin ang kha ania an nu pa hian na thatak nei ve in tuna ri chuan an lim dun ve khop mai DCP Vartika ile apasal chuan thil ei molin Delhi population le police omzat in millo thu chu an soi duhna apasal chuan sarkar tha an mamo thu hril ve in an fanu chu a khola lak theilawa wang chuan pa ber chuan khol ve in khol chu ala ngala nu ber chuan a fanu chandu I chu tuna khonge iom tia zotin ruk ruang mai chuan thila zot chika chandu I chuan India ram angani lo hi thiantenen kan chuak thoveng ve ti in a changa DCP Vartika I chuan zana karon beleang che iti turon soi thin la izirna khangai poimo ro ti in a hrila afanu chandu I chuan min thunun lu tukitum thin su ti in anu chu a hawa pa ber chu ronin rol ngal vatin he ina hian tuma kanin thunun lo kanin ngai sakwanga lom ti ina fanu chu aron kam khata inu hi na thonuam ti role ti ina hrila chandu I po chuan thataka thaliamin constable pakhat chuan pi Vartika I chu ron awin section 302 athenga kan ngai chang mek cheti ina ron hrila DCP Vartika I chuan a fanu le pasal chu kalsanin tual thana mun chu apan ngala anaw te chu khol ngalin atira kan mu in thana in kha apan ta ani officer niti ipo chu hril ve ngal ni in a driver ne na chuan car la chuak ngal turin a hrila a driver chuan I karin inu aleng chuak ti a hrilin niti I chuan a pasal divinder ne na enge omzia ni thina ka car hi na thona tura sarkar min pe ka sin du man tur chi ani leinem ti in a hrila divinder chuan ka biking ka thamai don che hrathiam ro ti in anupui chu a hrila in thana mun chu an pan ve ngal ani DCP Vartika I chuan tual thana mun rakes te in chu thlengin media ho an lo om trova anaw te chu ruangan charna mun a hruai ngalin in chunga chuan a luta Vartika I chuan rakes te chung kwa ruang chu amal te a enin rap tha ka ti hlom viau maya chut hlum an ni chu ring ngalin anaw te ne na chuan ni ti aron thleng to MT in a zota akeya thikhar kai chu ti fain forensic laman ron thleng don to MT in anaw pakhat chu azota ruangan charho chu endik le in an kut pha amom ti chu a hretheya rakes te chung kwa thatu chu tungi ani hreturin an thlen ompa chu thu zo ania an thlen ompa chu komin zinglam dar ni vela mi pakhat boxer ha mai tuam veka mu thu asoya police ne na report na chang lo hrebik lo vin
anita ichu aron thlenga rakes ate chung ko zinga dam chuak chun ni in anu le pati ina thil thleng chu a hrathiam lo viau maya police ne na chuan kan ina ni hitia lu dilin police pa chuan a lo lu tira anita ichu an pi vertical ngak tur chuan hrilin thil thleng vel chu engma an hril du ri lo ani DCP vertical chuan ruang hi tuin nge muma saber ti in anaw jaira sa chu azota anom puinu priya in aron report tia hrilin anitay na nga mek thu chu an hrila DCP vertical ju chungalin anitay nen chuan aning koma anu le pa chung te chunga thil thleng chu hril vekin forensic team te po an ron thlenga anitay chuan min fiam aniang ti in anu te chu a thi a ring lova mit tuine nap tuine na omin in chunga lu chu atuma ni masela DCP vertical chuan no chui theina iti boyang tia khapin anitay chu in chung lama lu aphal ri lo ani YouTuber over do pakhat chuan tharon la in DCP vertical chuan a hawnga la Jairus ne na chuan a camera chu sak tura hrilin tunlai YouTuber ho hi am boi thak ve khop mai niti ipo chu ron thlengin DCP vertical chuan anitay tenu fa chu ompui ri turin a hrila anu le api le pu te chan vekin anitay chuan a chan hrelo viau maya rap thak taka achung te an thi wang chuan om ngai na a hrelo ani ber mai DCP vertical chuan rakes te chung kwa hian melma an neim chui ngal ro ti in jaira sa chu a hrila CCTV record mu veka du thu soin anom puinu chu ko ngal turin a hrila anom puinu chu pona aom thu hrilin vertical chuan a muwa zan lama tianga nok hiani ho sanem ni ti ina zota priya chuan teulo mai engkim ka tifel 5 vek ti ina changa rakes te chung kwa thatu chuan an zu le ei turan ei chau ti hrethiamin bivak ro lai chet na a anga ti viau maya nam chek nok ho thil ti ani ringin anitay chu ava muwa anitay chuan kanu te hi tu in nge thati ina lo zota DCP vertical chuan ka hri lo ni masela kan chui chuakang thamuang takin omri roti ina hrila anitay chuan ka chungte zongzong an that veka tual thattu tuna inlaman lova engtin nge thamuang takin ka om theyang ti ina changa DCP vertical chuan kan laman chuak dona lom tia nemin niti ne na chuan autopsy report chu rang takalam tur chuan a hrila in thana rap thak tak chui turan neya wang chuan police te po an ngui ve khop mai DCP vertical le anaw te chuan CCTV footage chu an ena visual te chu pani ni into bo mangin rakes te chung ko an thata bupender chuan vertical ne na chuan heng visual te che dan en hian kacha banian geng che dana ang hle mai ti ina hrila vertical chuan 90 chhovela khan an ral vek to lom ti ina changa bupender chuan an tha te an la om ve lom ti a changin subas ne na chon CCTV footage si station lama keng hola Jairus media ma engma la puan lo tur misual satlia ni loran sang maya chathin tual tha mangdel hi khopuya man lovin an oma thei top kan chu angai ti in anaw te chu a hrila tu chuina chu tran tumta ani a vertical chuan commissioner bia in tual thatu te hi kacha bania geng ho an ni mai thei ti in a hrila commissioner chuan media ma engma la puang su mi pui hi thlabarin omlo se ka du rang takin tual thatu te chu man chuak ru ti in a hrila DCP vertical chuan an man vatur thu ti amin an buai ri khop mai niti le apasal chuan damdo in lama autopsy report chu laman tuma devinder chuan in pi hne na chul chu idil to mo a phal sak chem ti in a zota niti chuan phal to e karma sa khan ka dil to lom ni masela he khes boy thak tak khoi tur kan neya chol min pek phal po ka ring chi lo ti in a changa devinder chuan kan ram hi kanu pui kuta a in khatang ti ka hlau ti in a fiama kalau nga kang chedar kar khat nu athil ei tur kan nei kha i rei chuan kan cholna tur do rang kharma nang ti in a hrila niti chu a minute som panga nuwa karon kirang tia changin doctor mutur chuan a chawa doctor chu nga langa in niti chuan a man mo thu a hrila putar pakhat thil chin chang hrelo do hian lekha fill up sak tur chuan lo nge nin niti chuan a puya apasal chuan lo ngak rengin a rei ema wang chuan a lawm lova niti chu kir le in devinder chuan a lo ti tau khuma sipai ka ni vea karon chol chang hi chuan hun ol nei lo tum ve ro ti in a hrila niti ero chuan na apoimo si along ti a changin apasal ti tau chu a thlem lungoya in lama thil ei chu an tum zok ta ani
DCP vertical chu ho ina pasal chu ivameng rei veti ina zota an fanu chandui abia ka wanga amen rei thu arila an case boy puilai chu soipuin kachabanian geng an ni arin thu vertical chu an rila pa ber chuan kumsom ni liam ta khan an rem to emokatia mase an kha tribal ho an ron in din tharle ani mai theiti ina rila nupuiten an chom ne boka pa ber chu a fai reng ani ber mai DCP vertical chuan anaute briefing pe in kachabania geng ho hi kumsang ni patum thleng khan an la oma an sual wanglai chu 90s chovel kha ani an che dan chu tu bo chem le rei mangin mi an that thina an mi tha te thil hluru chuakin zule ei tur om ang an ei thin an mi be te chu arap thak theyang berin an soisa a an thi ma in tel an hloi mom vek thin chu wang chon rakesh te chung kwa that tu te hi tribal naman ni nge yarin oma thei top chuin hu chuina kan tranang motor le mi hring rin hel zong in nei chaman kho man nga yang ti ina rila geng ho chu tu te nge an ni hrelo ma se zon chu an tum ve ta ani anita I chuan an thil bo ho chu police ne na thlenin rang kachak beng be zung bun le thi abo thu a reporta TV lama chuan a chungte an that lai chu chanchin thar lama rom puangin anita chu alung oi lo viau maya vertical beng thleng ve ngalin chanchin thar chu alo ena jaira sa ne na chuan CCTV footage delete out tu zong chu ngal ru tia thu pe in action lak nga la tuma commissioner pon lo move inaron khola engwangin nge CCTV footage ka inti leak out ti inaron zila home minister chuan ron kholin commissioner chu a hau vele a commissioner chuan a chinfel tur thu hrilin vertical nen chuan anim be a kan mi puite hi ti thabar tur zongin che to reng su kachabanian geng thil ti ani chom police pension to viran chada zongla ani khana pui theyang cheti ina rila DCP vertical chuan CCTV footage delete out tu chu ka hrem nge yang ti a hrilin an nau te chu a kova chada chu a hnena roi tur chuan hrilin an boi ve khop mai an jairas le bupender chuan chada in chu panin reilova an thlenga chada chu komin kachabanian geng an ron che thar le a ilo boi pui hrep to te an ni wangin ipuina kan nga ya ni ti in an rila chada chuan kachabanian geng ho chu lo hret chiang hlom le in ka pension sarkar la min pedu lova ka pension min pedona ni chung ka puyang chauti in a rila an pi vertical chu ron harim pension pek chu an tiama chada chuan geng ho chu zong chuak turin trampuya tumta ani vertical now chuan khol dongin kachabanian te kan ron kirle a police ho kha film khuruti in a vowa DCP vertical chu hril ni in call record chu angai tha a geng ho chuan ran vowin vertical chu number chu chui turin atia ni masela PCO tangan ron khola ni wangchon ti theih nei tlem le in bupender khana ron khola madam kachabanian style ang khan tul thana athleng le to ti inaron rila tul thana mun chu pan le ngalin Delhi police san boy ve khop mai ole Delhi crime hi endu kan tam chuan zantin episode khatte te in ronda katuma naktu zana in lo chang le theu don nia